Chemte Thla le phuba MIZO Detective Ziaktu Tluangtea pa Jote bung khatna rinzuala chuan tuntum sang zuali lo ho chu azia dang riawin a hria a voitam tak phone in bia in an indu thu le hmangai thu an soi cham chi a ma se alo ho nu hian mu thein a om thadu tlat lo azia dang ta em chu makati hle mai chumdanga anin mu changa an limdun chin te lul len tun chum chu chuan lam dorom te mangin an in mu arem chan lo tho soi deuh reng tamai alaka lung oilo na ane nge rilru nanga puzok ti chu angai to aneu newa engpo ni se achan ashat phot chu anga yani hemini hian sang zwali chan nu I zonun pui mua an chungchang thu soi puya tumani nunui hi scholarship sericulture office a thok meka inrin ni chuan office cholani awangin nunun chu ina a om aringa phone soi ain mai ma nge ya soi pui adu zoka engma soilok lova kaltop ai chuan ti in phone tum mek ani nunui chuan sarkar kum toble kum tharlai vela na an nga chin lutuk chu lohai thlak ati chin hle mai kar tluana narim taka an thozo nuwa inrin ni alo thlen hi chuan a hadam hwai china hemini po hi inrin ni awangin lungkham em nei lawa huan lama fe a dila te chen mai tumril ru a ama zana apa nena asoi khan apa pu inrem ti in an chung kwa intihlim tura an huana kal an tumani nunui chu huan kal tura in siam mek lai chuan a phone lo ri a phone lak pa chuan hello o man thei mayang o ma se chu ma chu huana kal kan tuma irem chan chuan chu hnula ma lo leng la dar thum vela chuan ka man thei mai ka ring ole ani phot le rinzuala chuan nunuya biak zo chuan ti turwa ka nei lo boka a motor chu kengin dia kon vela chuan atei hoi mai maya atira chuan a thian pa moi ati ina len tumani a ma se shil masalava len chu na tul engemo anlo thodu takin ti in konglaka chuan a thul le ta ani akara changa chukin restaurant a chuan a luta mien lo omnuala wangin thutna ol zongin amita lena chuti lai chuan ama lo thlir reng tu nula pakhat chu a mufu thut maya alama hoi cha chuan chu nu chuan amit la sonin akun ngal daya a mel po chu atilang thangam lawa ma se rin zuala chuan chu nu chu tunge ani a hailo kher mai a hmangai le aril ruwa om reng chin sang zwali ani ti a hailo tun chumaron ho a in kil toitlat mai he shethiam lawani a phone la ina pick up tu box si lawa engwanga a mel chu mu she tlat nge ani ti chu a in zot mola aril ruwa kal ding bokanyang restaurant a thok nula in enge du ti ron zo chuan a har chuak thuta ba nuain a o chicken chow kha a half kalo eyange ati a chunu chuan lekha thema thilziak zawin hakal sunta a rinzuala chu ina hol le in tlaidar thum chu nga pa ina ruma a laptop chu a phora sang zwali nen an thalak te chu ena chian hovalim taka an omlai thalak te chu enin an hlimlai ni te chu nimin mai khanima se alung hialeng veng maya kiltin dapin phailama sang zwali le khazir ale le don zan la in thalel taka anin thla lai te angai to ara urawa achang le han thole vak china engma sot silo hun chu ading ta emoti a sana a in seka chumini chu reyati in sanate chu kalmuang tariaw hian sia a dar ni le achan vivela chuan nunui te veng chumpui chu apanta a nunui te in lama chuan pengin dor bela meta chunglama tang chuan luturin an lo shila kongkhar chu a honga nutuai pakhat le tar lampang deuh nu pakhat le naupang pahnih hi an lo oma naupang pahnih te chu chhuatlai chuan an infiama nuwalai chuan chauka thuthlengah chuan naw nu te lo pe meka nu upalam deuh to chuan chauka thilvel chu alo khoi ve mek boka nu upazok chuan engei du a ti in alo bethuaya
rin zuala chuan nu nui biak lok ka du a omem ti ina zota nu naw pom chuan lo chang thwain ome churi ro kha thutna omma khan lo chu mai ro aruma khan a omin ka sia mate ini han kote mi nan bedu che tila ati a nau panglian jok chu in chunglama chuan tlan chho thwa ya mi pana pang chuan kalo chuk do na ti ati a anaw me chenau panglien chuan an infiam le ta a nu nui po chu ron chuk nga la asam chu ron shumol mola kain bwa zo che a ilo lang le mai si lova ilo kalma in kain bwa lokani apoi mo mil sia veranda zon in kom zo kila in chung chulum e mai aron ti thabor bora veranda lama chuan plastic chair chu akeng phei nga la rin zuala chuan a hnunga chuan ngoi rengin a zui phei ve ta a rin zuala chuan engdang soilo chuan a thu fel chau chu nu nui ne na chuan soingal mai la sang zwali lo ho hi chumdanga alo ho ne na in anglo riau mai mu ka du po in mu theina om si lo engma thu top siam lova min hlatlat mai hi katan po shi omin inne na hian eng thui mutal soya nei lo mo ati a nu nui chuan nei lo ti ila eng thile mo chu soya neya ke po in tun chu malo ho hi mak ka ti ve dewa alo ho ti po ka shelok lova ma se kanaw te na lo ho ti min shi nuwa ka she ve chawani are tak e ma wangi nan ina ka len chila chuta po re tak ka nga nuwa ka mu thei chawani ni e soya shi om viawa chu ka han soi mai ange ke poina om dan so ka she thiam cha lova inin kar thu te ka soi fiam zawa ti hian a soi ta a rin zwala chu ka hmangai lutuk ani ka nei lo chuan tu ma ka nei lawang ma se tan hian ka tling thlot lawani midanga nei ani po in lom takin ka pom zo kang ani nei tur chuan ka ting lo min the hil se atan po that zo ka ring atia athil soi dan te noi chu ke point ka she thiam lawani ati a rin zwala chuan ka she thiam lo hle mai min hmangaya bidang nei se min ti le boxi midang nei se min ti lain ke lo chu tu ma nei atum lo thu soi le boxi a voina po restaurant a ka mu a min mu ve in ka sia a ma se a mela thup tlata ka beta bik lawani ati a nu nui chuan hetianga om thut mai hi enge motak kan shat velo thila omani nge yangle aril ruha na te min shil ve chin kha ania engma min shil du to boxi lawa amak kati tak zetani ati a anmo nu chuan thingpui ron pe a thingpui in pa chuan sang zwali chanchin chu an soi du na an in zo chuan rin zwala chu a hole ta a ho pa chuan rin zwala chuan sang zwali omdan danglam ta chu a chan sha thei dan angai to rewa chan enge motak chu a om ngei ti chu a sia a ma se a chan ber chu a she thei si lo shil du chu ni se a she mai tur ani a atan po han ti vak ngai na a om lawani chanpui du viau ma se chanpui dan tur a she bok si lo a thole vak vak china ma se sot lem hle lawa huna local zela kumthum avei meu chuan rin zwala po police inspector ni in lungleya a oma zan kha chu zan rei to taka hian phone call a lokala an ho tu pa chuan ruang charani thule en fel turin a shil na hi alo ni a police constable pani atir to thu shil ngal boka an ruang char hi lunglei khochuak private hospital pakhata thok doctor mwana tia an ko mai chin andrew vanlal mwana ani a azan duty ho chu kar chung a thi charani ruang omna mun an vathlen chuan angai ngain khoison lovina lo oma ama hi doctor fel le biak nuam takani a rin zwala po in a shat masak polani hial ome nau panglam doctor ani nge a oma chuan chemte in chinga vela vi ani a chemte po chu avathlen po chuan ala bur ngur maya a car steering a chuan a ban veilam chu ngatin a sir zong deuh hian car kong kadar thlang chu alu in a ngenga car dar thlanga chuan thisen alo kai buka bidang nu ma omreng reng mu tur omlawani zana polytechnic lamakal tu te emo in an mu a doctor mwana
a motor kong sira lo ding ngot chu an han en chianga a hma dar thalanga thisen lo kai an mu chuan an ngai thalovin an han en chianga an mu vele police station an phone ngal lo ni a ti fel ngai ten ti fel nu chuan postmortem turin damdo in lama chuan an phur phei ta a Inspector Lalngaihzuali chuan he case akuta anda angin a thei tokin a chuya rin hlel om deuh chu a hreta a chu thilbo zui tur chuan akalta Lalngaihzuali hi tlangwal nupui nei rual chu ani to a sangzuali nen in thenna mu malpo nei lovin ti hian anin biak thei meu lo awangin an re dun ta wangwanga rina po hian han be sele chinia a hriat lo awangin ti hian a om ta vel mai mai ani aril ruwa sangzuali kha alo da nget to awangin midang han boy pui le po chu a pe to meu lova nupui nei ai chuan a hna in sorbing hi adu ta zokani a hna a hian in pezovin a taima ema chu wangin case har sadeu angalang po a chingfel le mai thinani a hnu chuina atana changkai tur arin thilbo zui turin a kalmeka saiza mate in awathlen chuan kongka ki kara an ompuinu in kongka alo hona saiza mahi mamit DCSO ani a aizola office thilpoi moti in alo chho zoka chumirem changa mang chuan lungleya apati aron tlo me kani ani po hi lunglei mi hlun ani a apa hi kaushan upa sumdong house tak mayani Lalngaihzuali chuan an chanchin hria te hnena changa athudon bo zuya kalani a Dr. Muana te nen hian in mu thiam lo na hun engi mulai khan an nei to ani ome Dr. Muana pa hi department pakhata director lai ani a pension tak nu chuan sumdon na lama malak tumin motor company pakhata agent ni turin ma ala meka ti tur chula ti fel thuak to a lunglei chan mari venga showroom tur po pe fel vek to ani company nen thui takan in biak nuwa saiza mate hian an ron chu le a company lama an thlum jok bok chi a Dr. Muante hi anwa lan ta ani Dr. Muante hian an thil tum atlol ta ka chuan sen so tam deuh ma se private hospital an din ta zoka polytechnic rambula ramlein damdoi in hi an sata ani anin karboy na hi aril em awangin politics sapo an hoina in angai lova enge mohleka an in bakkai lo chau zelani tuna po hian athusha te chu kota chanchana tan man the ni thule an tong po a record vek tur thu hi Lalngaihzuali chuan saiza ma hi ashila anni po in poi an ti lo thule Dr. Muana thi chung changa in nam no in an nei lo thu an lo soi boka Dr. Muana thi lai vela a omna niya soite chu fin fi atan ti in a record thlapani Dr. Muana thi zan hian saiza ma chuan a thian rui te nen in mukhomin jing khovar do na a ho chawa ina thlen chuan room a lut tlang ngala amuzui ngal ni ina soya saiza ma umdana tang chuan ngaidan siam har ati hle mai Dr. Muana thi hun lai vel khan ina omlo ti chu chianga atha ani theidan tam tak omma se fin fiana amamo ani ingai twa rau rau chung chuan ho le ta a saiza ma chu office a ko le ina shan pa in thu zot fi ale a chumi tuk ni leng chuan Lalngaihzuali chu office a pom lovin a hnu chui boy puin awak ni lenga saiza ma thu soi zong zong te chu adik nge ani ti fin fiana thalak emo thu shetu emo a omzel boxi a thalak te chu an han bi chianga siam chopani lo ti an fin fia theizel boxi thu shetu la chu mirin om tak tak pakhat mai po ni lo pahni pathuma nei deuh zela chutiang thil vel boy pui chuan ani leng thakani zan lama chuan rei po meng lovin chuminia awa ha em awang chuan amu thuaya lungleya hian a omna a reivak lawa wangin mi inlwa in apate fa bi ezir lai nen chuan an om venol nolani jing khovar tir vela chuan an kongka kikri chu asha a zan lama mutma em awangin har ma ani amut na sirlo kamu anaw muna chuan kongka chu wa hona anwaya thok police officer o chu shengala anaw chuan ron kovin amut thomno nen chuan a tho chuak ve ngala
zinga an ina police ASI me ron kalta chu apoi mo ang ti arin thei ngal maya rin zuala chuan sarma wan engthil nge ni ta nang me wi lo lan chuan apoi mo to kang ti ka she thei maya thu thara omle ta emni ti ina zota ASI ma wana hi rin zuala a in upasheta anna a tuye wang le tai mak em wangin thopui te hian anja em ema achunga mi te po hian za takinan ko china ni ma wana chuan boss thu thar thin thong deuh mai kan nei le a I case thui lai ne na ingkung kaya wangin karon shilwat chi ani ni zana saiza matha ani ati lai chuan rin zuala chu in sum man lo a thutna changa tho thut pa chuan tha ani iti elo ti in zot nun le ngata ma wana chuan oni e tu in zinga an veranda a thia charani a ataksa mun ni avi ani avi na chemte po oma avi tu hian phoi lovina nu che ani ati a rin zuala chuan milo ngak lok ro kan in thak lok ange an la khoi chet lo chuan a hmuna hmu ka du ani ati a aruma chuan a lut ngala amania akalna saiza mate in lampan chuan manmo takina kalta a saiza mate in an thlen chuan mi an lo tam to hle mai mi tlem te chawa ruang bula chuan oman phala rin zuala te an va thlen chuan ruang omna lam chu an pan ngala saiza ma chu sai sir deuh hian alo mu a ake chu atom deuh chiala akyang vela chuan thi sen hi alo bonwai boka rin zuala le ma wana chuan ti tur tula piang an ti zo nu chuan ruang chu tuam tha in postmortem turin damdo in lam chuan pan puita a rin zuala chu office a chuan a thun noka amel ngai chu amel renga midang ho in fiam le an ti ti po chu azom peilawa doctor muana thattu nia arin hilber chu maktak main doctor muana vi na ang chia chemte chuan vi hlum ani le ta constable pakhat chu kovin safe chemte twal thattu ina man nge chu ala chhuaka ron peturina shila constable chuan ama do kana chemte pani in ang em aron da chu ngun taka thlek chungin mi pakhat kut nu nge ani ati sapa rin hlel tur a handap chiama hanrin hlel mai tur awang kher mai doctor muana chungte chutiang hanti tur om chu a she silo alaina hnaiemo a thian tha tu emo berin doctor muana phubalak nan ati ani thei maya ngem ti chu arin dan ani ma se doctor muana le saiza ma vi na chimte hi in ang em maya ti pal thil ni theina shilawa chung chemte te chu chemte wang takani a ang chia mutur chuan hun rei taka du nge yang chemte siam tak mai inches nga vela se afong plastic asiam afong bula company chin chia na in ang chia in chu chu ti pal thil thuap mu mai thei chu ani arin omlo aril ruwa chuan chung ko pani te in rem lova an omzel du tu le an in huat na lo chor thei tu turin ati ani te ring rum to ani doctor muana le saiza mate in kara hlok na lo tel thei tur chu tunge niang le dorkai le sumdong tam tak kara zon mu chu bu pol zinga shiao zon nen ain ang reng don ti asia a ama chu eng lo riau hian a sia a angai tua tampo le harsa ati tul mai ani rin zuala chu ril rupik tak chungina in ngai tu a aril ruwa thil ngai tu neina tho thuta achuak ta a jun ni riat tho chania chuan rin zuala chuan saiza mate in lampanin tuk chuan e kham chuan a chuaka saiza mate in a thlen chuan an chung kwa ba ka mi tlema zong an lo lenga a melan mu chuan an in leng te chuan ho sap sapa rin zuala chuan ama wanga ho ni in a sia a ain thlashung hle mai midang an ho tak nu chuan rin zuala chuan kalaulan wanga ho an ni chuan min ngai dam don nia saiza ma thina chung changa hian ka hnu chuina amin pui thei thil in kol be se local kani amutna ruma khonga in min shwai thei chuan kalom khopang ati a saiza ma ruma chuan an shwai ta a room chu marthlang lam deuh hoi hian tukver pahni le chaklama hian tukver pakhata oma room lu na kongka pui thlen ma a corridor a ompuka room chunga chuan thil han shal bel tur awang kher mai
Thanglam pindan bangrin chanin chuar chin nei hi a oma amut na khum chu fitli vela zawani e a khum luwa chuan bang hengin mini fridge a oma thildang poimo han chin chhiat tlak vak a omlo a khum kyanga chuan laptop dokan ti reuhte chunga chuan alo om boka chhuar chunga chuan suitcase pakhat ada bak chu han hmu belle tur om shan lo laptop da na dokan te kyanga bolhlo bom te chu ani le maya bolhlo bom chunga chuan kuwa phun na sarang le khathem tlem om boka a thil hmuar piang chu aril ru ina chin chha zela a laptop chu khoi pa in hei hi ka enin phal chuan kalau en lukange ti ina zota saizama pa chuan saizama nu pui chu mel zau pa in kha na chung changa khoi na nya a laptop man pa ngai chu ma mitlama hnu chiani ome tangkai na te nei don chuan en ro kan phale ati a saizama nu pui hi saizama thi awanga lungle lo kalani a arwang nang man tura ma mi ta changa man mo taka afa te shwai lo kalani a mela chuan a tuar hle te a hriata a mel chu a por chap maya a khohar hle ni ina lang hunanga thawa wangin laptop chu a han hong dona password alo ngai te a hriat chuan saizama nu pui juli chuan a hon saka an na chungchang file le thil a chin chhiat na deuh vek hi alo oma an chung ko thalak tlem le games tlem zong ti mai lo chu mu tur a om lo laptop chu pelet le in rin zwala chuan a phone in kol chuan kalau en le ange ati a saizama pa chuan a phone hi kan hmu zo lo kan phone china switch off a intizel mai box si a kan zong na saviawa ma se kan hmu zo lovani ati a juli chuan a phone kher hi chu akalna pianga keng china hai hot viaw ma se theihngil mo viaw sin mole ti ina lo chang ve a rin zwala chuan thildang a chanchin han chui theina tur omlo chuan ka ho ve photange ati a hotum chuan a ding hluaya chuti lai chuan juli chuan thalak album hlui ve to deuh chu a kol china khalai chhuara khana da china ala om mai thei ma mitlama chuan kan hon lovin ka hria ati a rin zwala chuan apoimo vak a ring lova thalak hlui le tuna thil ti chuan in zomna anei ring lovani ma se chutia thalak in tur om chuan han en le mai po chu poya tilova thalak album cha deuh tap mai chu an ron pe a album chu muang changin a kewa a hnu chuina han pui thei tur om a omlo hle in a hria a beidon to hnuwa a khup le don lai chuan thalak pakhat chuan a mitala deuh tlata chu thalak chungun le zwala a han en chuan phur chhuakin a akta a doctor mana te in lama kal le tur chuan a hota a bung khatna a top ta